le ngai thla tu te chi bai le ve ku le ka thon thu chiar lo ngai thla chin tu te ama sa in lum thu ka shil chewa lo la ngai thla chun jom zel tur le ka chenela thon thu te hi min lo like saka comment te min lo pek sak tur le in rem chan da nanga min lo share kwal sak ve zel turin in khongai na ka nge nin ka som le chewani man lai hian khodai fe ma in te takte maya hian kareni le anu hi an chenga kareni chu no pangte ani la ya apa in abora san to wangin anin te takte maya chuan anu nen chau chuan an chenga an khosak chu a har sa em maya kareni nu in ram hnoya theira ashal na changa an sum mu chhuate chu e tur leina na mangin har sa takin an khosave no ani chutiang chu an din hun ania wangin kareni nu chuan afanutan chuan phekhok thar leina turpo anei ve ngai lova kareni chu lam ngai na tak mai hi ani a phekhok thar moi tak mai ne na han lam vel te chu achak ve em thin ani ma si an din hun chu a har sat em awangin phekhok thar han le thei chi zia jang an ni si lova chu sia in anu chuan bu pon mangin kareni phekhok tur chu a phiar khom saka kareni chuan anu ne na chuan kanu phekhok thar sen moi tak mai nei ve kawan chak tak em bu pon manga min phiar sakhi chuan ka ke an ti za in buna nuam lo lu tukani alo ti a anu chuan boite tuna tan chuan heiba khi pek tur che ka nei ri si lawani hun engemati chung chu he phekhok hi hanbun le ri photla athar moi tak le sakve thei hun che po kala nei ve mial mai the chin ti in lungai takin alo changa karine chuan lung oi mel wak lo chung hian alu chu alo bung hata an din hun chu a har sat em awang le karine ta na phekhok thar sen moi tak mai chu le sak nge adu box se wangin karine no chuan a aina sale zwal jokin na chu athok sau sawa ma se a halwa ta wangin atak cha chuan atwar talawa nasa takin adam lo pha ta ani karine no chu adam lo na chat em awangin khuma chang po in atho chuak thei talawa ane tur ne sa te po chu ane zo vek to mai ba ka dam doi le na tur poisa po ane zo to lawa karene chu alungai ta em maya chak lo hle ma sela ati nge angai bok se wangin theira jong turin ram hnuaya akal chuak ve tangot maya ti chuan a theira lo sa te chu khopuya kalpuin bazara awazuar vele thina bazar akal changa piang chuan phekhok dor chu akal tlang zia thina phekhok dor chunga phekhok sen moi tak mai chuan amitala em a theira zuar tura khopuya akal changa piang chuan chu phekhok dor kota chuan ading nge thina ni kerenin bazar mun kil khata theira te azwar lai chu khopui chunga cheng nu pa hausa tak mai te chuan lo mufuin an mitala ta em maya an fanune chunin no pangte anilaya aboral santo wangin an nu pa chuan an khuwa harin fani le an chak em a an fanu boral ta nen chuan kareni chu anin an em awangin an voi khat mu na tang chuan an ngai na ngal hle a ti chuan kareni bula chuan wakal hnain an vabita a mei chino pangte reuti enga tinge helai hmuna hian nangma chawa I thu reng mai ni khuala chu avot em mai boxi kan ina lo lengin thingpui te ron in ve ta che an han ti a kereni chuan min du sakna wang chuan kalum hle mai ma se heng thera te hi shal zo wata kanu hne na hole wat kanga yani tuna hian kanu chu na satakin adam lawa adam doile na turin heng thera te hi kazuarani ti in an hne na chuan achoita a pa jok chuan kareni hne na chuan animo poi ka ti hle mai he karot na hi ipom theidon ani chuan inutan chuan doctor thata kan kausak mai ba ka ain en kol le zel na turin poisa tam ta kan pe bok don ani ma se chumi aya chuan nang hi kan falak ni turin kan hne na hian ilo om angai ve thung don ani
ti in asuita a kareni chuan chu thil thatak ni tura alo ngai ngala in ngai tu abuai lovin an rotna chu alo rem ti ta ni chumi te nu pa chuan kareni laka an thutiam chu ti hlotlingin doctor thiam tak mai chu kareni nu dam lo enkol tur chuan an roi sakta a chu doctor chuan uluk taka a han enkol nuwa chuan kareni nu chu alo dam thale ta var mai ani ma se an lo in biak rem dan sa ania wangin kareni nu adam that ve le chuan chumi te nu pa chuan kareni chu an falak ni turin khopui lama chuan an hruai ta dai maya chu chuan kareni nu chu a thongin alungai em a kareni chu kal lo turin angen zui lom loma karen nangma chau lo chu tu ma dang nei ka nei lawasin ke ma chawa tura min kal san hi idu tak takem ni khongai takin kal lo sha mai ro ti in atap zoi maya kareni chuan anu hne na chuan kanu he hi kan pani ta na thatur zo kani lum tu na chuan anjara ilodam thatle ta khi keipo an ena chuan nuam se takin ka thei do na chin chu min du pui lovem ni alo ti a anu in chap zoi chunga kal lo tura angen chung po chuan anu chu akal san lui ta thawani anu le pathar te chuan kareni chu andu atin lalvanu angmain an lo chei bola anin te chu aro puin chia hlo tam tak an neya chumi te chuan kareni tan chuan e tur tui tak te chiam sakin engma ati ve po ngai lovin an ti sak vek zel mai ani chu mai chu alani lova anu le pathar te chuan kareni chu thomhno moi le man to tak hlir mai hi an le saka karenin lam angai na zia an sha nu phe chuan kareni chu phe khok dora an shuaya lamna abun tur phe khok adu apiang thlang turin an shila kareni chuan hlim le phur tak mai hian phe khok dora phe khok te chu a han en kwal vela ama chang to a alo o em chin phe khok sen moi tak mai chu a thlang ta ani hun rei taka chang to a alo o em chin phe khok sen moi tak mai a han nei thei ta ka wang chuan kareni chu a hlim em maya a phe khok chu angai na in khoi hmuna po englai po in abun reng mai china chu a chung ko thara chuan anom sak em awang le adu apiang te anei thei zel mai awang chuan kareni chuan a ho hun ngak lel taka lo thlir reng thin tu anu po chu a theng hil ta hial maya anu inangai tur zia le alungai dan tur te chu angai tu achang to reng lawani chutia nuam sataka alo nun tak nu chuan kareni chuan ami zia te po a hlo zo to a chapo win mi hnuai chia a ching hle a kholaya akal changa mi re thei te a mu chang te po chuan khongai hne in a mu chi thle thin zo kani chutiang chu ami zia ania wangin khopuya mi te chuan kareni chu an ngai na lo mai ni lovin an ho em vek to a phei khok sen eng sep thei abun chang phe chuan an huat na chu azwalin en po an en pe ngai me ulawani ni kha chu khopuya pastor lar tak mai chu abora lawangin vui turin khomi puite chu an local khom hloma kareni le anu po chu kal turin anin bua sei ve a kareni chuan ni dang ang bokin a phe khok sen eng sep thei chu bun le a han tuma ma se anu chuan bun lo turin a lo shila keren vo in chu mithi buina hmuna kal tur kan nia wangin kha phe khok sen kha chu bun lo turin ka du che ni a chan chu mi te chuan kan pastor chu ui lo le sun lo bi ka an ngai mai don che nia ati a kereni chuan ole kanu ka she thiama lom alo ti ol sam ve eta ma che anu in a mu lo ve le chuan pon fen fual tak mai fengin a phe khok sen chu abun lui ta thawa apon fen fual tak mai chuan a phe khok bun chu a hlia wangin abun lui ani ti chu anu chuan a she reng lawa ngai thatakin pastor vuina lama chuan akal pui ta ani mithi vuina hmuna chuan mitin te chuan
an pastor vuina hun chu za tak a hmangin an hmel te chu angui hiai hloma kareni chu anung lama chuan dingin apon fen chu a han pot chinga a phekhok sen angai nat em mai chu tilangin a han lam pui le ta vela mi te chuan ron mu fu in ama a chuan mitin mit chu a futa thup maya a thil ti chu a moi lo zia shilin ti to lo turin an shil hloma ma se kareni chuan an thu soi chu ngai poi modu lovin jun lui zong ni om tak mai hian alam na sa zual sawa chu ti lai chuan thok le khata kareni ma chuan feri hi alo lang thut maya kareni chu thinjim mel tak mai hian aena anena chuan nang hian lam nuam itivia vani tiro kha I phekhok sen idu em nen khan englai po in idam chungin ilam reng to ang no pangchim om le mo phurna shelo lu tukini hi ti in thinjim takin asoita a feri in chu tiang thu a han soi chuan kareni chu athina rimin alung oilo em a chumin nu maya chuan feri in asoi ange chuan kareni phekhok bun lai chu ama alo che in kareni chu alam tir ta char maya kareni chu an top tum ma sela atop thei to reng lo maya ling munate me alkara te lung khokrok tak omna munate po chuan alam tir zela kareni chuan ake chuna ati to em awangin na ti emin a che chel chul maya ma se a phekhok chu athunun thei to si lavani ti chuan kareni chu a phekhok chuan thununin ama du wangni haulo chuan alam ta zela ake thi ne no chung chuan mun tam tak apal tlang to a an in akal bel don lai tak chuan an kongka lo in honga tang chuan anu dam lo khuma mu chu awa muta a anu chu kareni thalak a oma pom chung hian lungai takin alo chap meka kareni angai na wanga alung le na le ajil runa na te wang chuan na sataka lodam lo le in alo cher vek to mayani ama wanga anu in atur na sajia a han ho chuan kareni chuan shi omati in ain thiam lo em a vanulak lak lo le mani masial tak mai kaloni hi kanu na te so ti dam dan omse kavan ti tak em kanu dam na tur ani don pho chuan engthil po ti ngai don masela kativek mayang ti in lung chetakin achapta a chuti lai chuan feri kha ama chuan aronin lan le ta a inu chu alo dam that le idu tak zet ani chuan thil enge monen I thleng ve angai don ani inu chu alo dam that le thena turatan chuan nang hi monsar mel chetak he I phekhok sen anga sen ke mul sen thur mai neya ka chantir don che ni chu irem ti do nem ti in kareni hena chuan aron soita a kareni chuan ole karem ti e kanu dam le na turani don phot chuan engthil po ke hian ti kain huam ve kani ti in alo changa chu vele feri chuan kareni chu monster mel chetak mai ke mul chen thur mai neya chuan a chantir ta ani chu tarang chuan kareni chu ram hnuaya bi ruin anu ram hnuaya alo kalai te chu alo thlir reng thina ma se anu ma chuan awa in lan ngam ngai reng lova a chan chu anu chuan alo hlawang ti a hlawani kareni chuan a theyang to ka anu chu chanpui ve zel adu to a jam hnuaya thera chi sang te chu lo khomin anu in bula chuan arukin awada thina ma se tum kha chu akirle man ma chuan anu chuan kongka chu arun hong ta thut maya kareni chu amhai hup chungin man mo takin atlan cheta ngala anu chuan a auzuya nang hian ni tin mai thera tui tak te ka inbula hian ironda thina ni ti kasya sin I thera min pek te hi antuin I chunga hian kalom tak zetani chu wangin ka in chunga hian lo leng lutin thil te ron e ve turin ka du che ni alo ti a ma se chu monster mel chetak mai chu afanu kareni khani ti chu a she reng lova anu chuan asomna sat em awangin kareni chuan a hnial thei talova
anu chu in chunga chuan azui lut ve ta ani anu chuan Karen in hena chuan I mitmeng hian ka fanu mel thatak mai mitmeng kha min sia chua tirani hun rei taka chang to khan ka fanu chu abo to a alo clear le thena turin ni tin ka chong trai thin ani tu na ti hian engtin nge a ve ang le ama ngai to lo ni hi kalani ngai reng lawani ti in lungai mel takin asoita a Karen chuan heta hi ka renga lom kanu ti a anu ne na hanin puan mai chu adu em a anu chu han ko a achunga thil ti te wang chuan ngai dam dil adu hle a ma si anu in chu tiang din hmuna ading chu a hmu adu lawa wangin anu ne na chuan ain puang ngam ri si lawani ti chuan Karen chu ram hnuai lama let le in anu chu angai to azui renga anu din mun chu angai to in ajil ru chu ashi omzwal tel tela ti chuan feiji ne na khan akal le ta a feiji ne na chuan feiji du tak atop na tan thil ngen le che kadua kanu in keima min sia jengna hi ti re sak turin kadu che ni keima wanga kanu in shi omna satak atwa hi ka mu thei to lawani ti in asoita a feiri chuan chumi aya chuan enge min pek ve thungang alo ti a Karen chuan engthil po idu apiang ani mai he ko vela chang hian ke hi min labo dai don po ni mala kanu hlimna tur ani don pho chuan engma poiti kanei lawani alo ti a feiri chuan tuna chuan ilawin thlak danglam ta tak zet ani hi ithil ti diklo te she chuaka in chir taka I om to wang hian kangai dam to mayang che ati a ti chuan a magic thil ti thena mang chuan Karen chu mishing pa nga ya achan tir le ta ni chutia ani na pa ngai nei le ta a o te po alo pa ngai le vek nu chuan Karen chu a hlim to em a anu mu hlan a nga hlel to em awangin anin lampan chuan man mo takin atlan ho tanghala an kongka chu nam hong rokin anu chu awakwa chuta kanu ifanulak lak lo lutukhi inhena kalo ki le ta e ichunga kathil thalo ti zong te wang khan khongai takin min ngai dam sha mangche poi ka ti in ka in chir ta ka zetani ati a anu chuan dua takin alo kwa le ta Karen ka fanu kadam chungin nang hi ka mule to ngai don lo che mo kalo ti man to chin ithil ti te wang hian kadem reng lo che nia ke hi chuan nun nuam tak ka pe thei lo tla che tin ni ke hi chuan kadam chung zonga kadu ber chu nun nuam tak le thlamuang taka I om thei hi ni tuna chuan ka hne na ilo kir le ta lom ka fanu kalom lu to ke ati a chumi nuwa chuan Karen chu khopuya kal le in ama fa la tu te anu le pathar ti hne na khan ngai dam avadi le ta a an hne na chuan anu enkol angai thu soin anu hne na kir le phalsak turin angen ngal boka anu le pathar te chuan adu na chu lo sia thiam sakin Karen chu anu hne na akir le an lo rem ti sakta ani chu ta tang chuan Karen chuan taimata ka hna thokin anu chu aduat em a midang te chunga po angil nein mi tranpui te chu anuam ti zong tak mai ani to a chu wangin mi te po in ama chu an ngai na in tu man an hole to ngai lawa Karen po chuan anun dan thar chu nuamati in ahlim em a athil nei lo te wanga lungai taka to lovin anei tok te chu ahlim pui thiam hle to a ti chuan anu nen chuan an dam chung hun chu lim takin an hmang dun ta zelani